Zhongyan nu chuan Wanling chu a lo beng pawp a, khatia a fapa chunga thil a thleng leh a kut zung chang a hlauh tep a ni tih a hriat khan Wanling chu a thiam loh ah puhin ani pawh chuan ngaihdam a lo dil a. Zhongyan nu lah chuan inthen tur a lo tiin Wanling ngei pawh chuan ka phu lo tih ka hria Zhongyan hi tiin inthen chu a lo pawm a. Zhongyan ve thung chuan ni lo lo tiin a lo pawm ve thei lo. A nu lah chuan a zungbun chu lah in Wanling chu a chhuak dawn a, room atang mahse a lu rawn hai in nikhaw hre lo chuan a tlu. Jongyan chuan a va pawm hman a, doctor a ko nghal vat. Doctor chuan en dik vel in Wanling chu a rai avang leh a taksa a chak loh avang a nih thu a han hrilh chuan a report chu an la vat a, Rai maw tiin amah pawh chu lo harh in doctor hnenah chuan Ka rai maw? a rawn ti ve a. Khatia Wanling leh Fuyian an han inbiak lai khan Wanling chuan a sam a han chul sak a, thil sawi pah chuan, Nangmah ka hmuh apiang che in kha hun lai kha ka hre chhuak ziah asin. Chuan ka mutpui apiang che khan ka nu mipa tam takin an khawih lai kha ka ngaihtuah chhuak thin, a ti a. Amah nen chuan an hnim ngai loh tur thu chu a sawi. Fuyan chuan hahdam rawh tiin Jongyan chu third floor ICU ah a awm tiin a hrilh nghal a. Tichuan Wanling chuan a thawhpui thenkhat te va call in a sam zai a neih thu a va hrilh a. Anni pawh chuan result chhuah a, amah a lo ni a nih chuan an man nghal tur thu chu an lo hrilh ve. Wanling chuan Zhongyan hmu tura han kalin a han luh chuan a report te chu a han en a, a kut an tuam a han hmuh chuan inthiam loin ka thiam lo a ni a lo ti a. Zhongyan pawh rawn harhin Wanling chu a rawn kuah. Inthiam lo lo tura tiin engmah a thiam loh a nih loh thu a hrilh a, chutia an lo inkuah lai chuan a nu rawn lutin Wanling chu a rawn kuai her a, a beng nghal pawp. Wanling doctor khan Fuyan chu va call in chanchin hi a lo va hrilh a, a hun kal tawh ngaihtuah chhuakin a rai lai khan Wanling khan depression leh natna dang a neih vangin doctor khan Fuyan hnenah tha taka enkawl a duat turin a lo ti a. Ani pawh chuan Wanling chu a theih tawp a, tawng thlamuanin fa an neih hunah chuan silai kah tih vel a zir kher a ngai lo. Lehkha zirin a duh hunah kan hnenah awm ang a, kan tar hunah pawh amah in min enkawl dawn a ni, a ti a. Wanling chu hahdam turin a ti a, a chalah chuan a fawp. Chutih laiin Wanling chu inzaina room ah an lo mut a, doctor in damdawi vel siam fel pah chuan, I chiang maw? Kan kal tlangpui a nih chuan nu i ni leh thei ngai tawh dawn lo a nia a lo ti a, amah lah chuan ka chiang e a lo ti mai si. Mahse an ṭan hma chuan operation room kawngkhar chu rawn inhawngin Fuyian ni loin Zhongyian a rawn lut a, ti tawp tura tiin Wanling hnenah chuan i tih tlak kher a ngai lo, nei la ka duh a ni. Chuan ka nu leh kha pa thusawi kha engmah kan zawm a ngai bawk lo tiin ram dangah pem ila nun thar tan ang a ti a. Jongyan hnenah chuan mahse he naute hi kha mihring ka huat em em, ka nu leh pa te thihna thlentu thlah a ni dawn asin a tih chuan a pawi lo engkim a tha vek ang tiin Jongyan chuan a lo hnem a, a pawm ve ta. Tichuan taxi chuan airport lam pan chuan an kal a, Fuyan pawh hospital ah va kalin warning a lo awm tawh si lo. Mahse cctv footage atanga lo lang vekin airport lam an pan thu chu a nau pakhat chuan a lo hrilh a, um zui tur chuan an chhuak ve nghal. Jongyan pawh chuan warning chu lo tawng thlamuanin a lo be ve a, taxi driver hnenah pawh hmanhmawh deuh turin leh Thlawhna an nang hman loh a hlauh thu chu a hrilh. An chhuahna taxi chu Fuyan te chuan rawn ti dingin an driver chuan, In va mawl ve tia han hauh ve a tum. Mahse ngawi hmak rawh tiin Wanling leh Zhongyan chu an pawt chhuak a. Fuyan chuan Wanling chu pawt betin, Ka fa pai reng chungin mipa dang nen lo tlan bo i tum a nia, a ti a. Ani chuan kal tir turin a lo ti. Zhangyan pawh chu a lo tal nasa, mahse Fuyan chuan thah chu a tum lo nasa. Wanling hnenah chuan kan fa lo piang tur hi tha taka kan enkawl a ngai a nia tiin a pawm a, kalpui a tum. Mahse Zhangyan chuan lung lahin a rawn tlan phei a, Wanling chuan lo hmuhin a lo ding vat a. Zhangyan chuan Fuyan chal chu a rawn chhut ta pawp, mahse ani chuan Wanling a tha em tih chiah a ngaihtuah. Wanling chuan a chal hliam chu lo enkawlin damdawi a lo hnawih sak a, Fuyan chuan lo en rengin amah nena hun hmang tur chuan a han ti. Ani pawh chuan a tha lawm tiin an infawp a, Wanling chuan a kawr kilh te chu phelhin Hun chu an hmang dun zui ta bawk. Wanlin rawn harh hmasain a bula Fuian lo mu reng en chuan, Kan nunah buaina awm loin hetiang hian nu leh pa tha tak han ni thei ila, a hahdam thlak dawn tehlul nen tiin a rem si lo a, a ti a. A hma zana a chal thih a hrukna chu lahin DNA test nan a hman atan chuan a la chhuak ta daih a. Fuian chu a lo muhil der reng niin a rilru chuan Wanling chu I duh engkim ka pe ang che a lo ti thung a, a hmangaih em em bawk si. Wanling thutthleng a lo mu chu harin an awmpui chuan eitur rawn kenin, Miss, hei ei rawh, Mister Fuian a siam sak che a nia, amah ngeiin a siam a lo ti. A phone a han en a, mahse an awmpui chuan lo la vatin, Mister Fuan la khawi rih lo la a duh a ni a lo ti vat. Mahse Wanling chuan a phone chu chhuhsakin a tlan chhuak ta daih a, car khalhin Tlan a tum. Mahse Fuian rawn thlengin Wanling chu a call a, car chu ti tawp turin a han ti. Mahse a lo duh lo a, hma lam panin a tlan zel. Fuian chuan a driver chu biak turin thu chu a lo pe a, Wanling a accident ang tih a hlauh vang chuan call lehin Wanling chu a thil tih chu tawp turin a han ti leh a. Mahse ani chuan a duh chuang lo. Ka thih i hlau tih ka hria, chuvang chuan ka kawng lo dal suh a ti tlat. Fuyan chuan a phone a dah hma chuan Jongyan kha ring suh tiin a chah hman hram. Tichuan Wanling chuan Jongyan chu va hmuhin ani chuan i tha em a lo ti vat a, a tha thu lo hrilhin engtin mah min ti lo a ti a. Jongyan chuan a DNA test result chu rawn kengin Kinjao a hman lo a keng turin min tia i rin ang ngei a lo ni e tiin report chu a pe. A han en chuan Fuyan chu amah a lo ni tak tak a. Jonghyun chuan a rilru chuan, Wanling, min ngaidam rawh, ka neih theih nan che eng pawh ka ti ang, a ti ve a. A hnenah chuan, Fuyan chuan hun rei tak dan phal loh thil a lo ti tawh thin a, an man ngei ang tiin plan a neih te chu a sawipui a. Wanling chuan club-ah hmaikawr vawiin a lo kal, a kiangah huang fu heng, fu heng passion chu lo awm vein amah tilawma a rilru lak pe nan chuan zu te inpuiin Jonghyun-a'n a plan sawi te chu a ngaihtuah chhuak a, a han lem kual vel. Mahse, chiu mutna hmanga han chiu a tum chuan a lo man a, a kut chu Wanling hnenah chuan in veng lo a ka awm i ring reng reng em ni? tiin ama nghawngah chuan a chiu sak ta zawk a, Wanling chu nikhaw hre lo chuan a awm ta nghal. A hmaikawl phelhin a han hmuh chuan, Miss Wang nang maw? a han ti a, a silai a tinin, I thil tih man hi i hmu khawp ang a ti. Sin inthlakin Fuian chu a passion chuan a lo vaw nghek mai a, hmeichhia mai mai vanga a nun chu tichhe lo turin a lo hrilh. Ani pawh chuan inhum ruh teuh chung chuan hmeichhia a a buai loh thu leh a chhaih kual mai mai thu chu a lo sawi a. A pa pawh chuan, Tha takin ka sawi angin awm tawp la, a tawk a ni mai, a ti a, a kalsan. Fuyan chuan hna thilah mi lo hmuhin an hna te an sawi dun a, chutih mek laiin Wanling chu in pakhatah hian a lo phuar bet a, a taksa ah chuan bomb a lo phuar tel bawk. Wanling chuan, Min that dawn a nih chuan ti vat ta che a han ti. Mahse ani chuan silaiin a tin a, mahse a kah dawn loh thu leh bomb chu a puak anga kei ka buai a ngai loin i thi mai dawn a ni tiin a chhuak a, kawngkhar chu thir a thlungin kalsan an tum. Mahse Jongyan leh mi thenkhat rawn thlengin Fu Heng te chu silaiin an rawn tin nghal a, Jongyan pawh chuan kawngkhar hawn tumin a bei, mahse a thei lo. Fu Heng lah chuan bomb chu a ti nung a, Wanling pawh chuan Zhongyan te chu kalsawn mai tur chuan a au vak vak a. Ani chuan kawngkhar hawnna tur ka va la ange, kan lo let leh nghal ang tiin an kal. Mahse Fu Yan rawn thlengin a theih tawp chuan tala chu hawn a tum a, lung chu lahin a chhut ta vak vak. Wanling chuan Zhongyan emaw tiin Ni lo lo lut suh a lo ti ve tuar tuar a, mahse Fu Yan zawk chuan Kan thi dun zawk dawn nia tiin a chhu chhe thei ta hlauh a, bomb chu a phelh vat. Tukverh atang chuan a theh chhuak hman. Second li a la nih laiin mahse rawn puak pawpin an leng lawp a. Wanling chuan Fu Yan chu va buaipui vatin a hmaikawr chu a han phelh a, Fu Yan a ni tih a hriat chuan mak a ti hle. Fuyan lah chuan, Tinge, keimah ka ni chu i lawm vak na nge? tiin a ka leh a beng atang te chuan thi a chhuak nual a, a inhliam ve nasa hle. Tichuan khuh bawrh bawrhin Wanling chu I tha chu ka lawm tak zet, a la ti fan a. Rei lo te hnuah chuan ni khaw hre lo chuan a awm zui nghal. Wanling chu a hlauthawng hle a, Zhongyan te pawh rawn thlengin an rawn hmu a. Wanling chuan Zhongyan hnenah chuan, Engtin nge kan tih tak ang, thisen a hlauh nasa lutuk a nia, tiin a lo tap nasa. A ni lah chu ding deuh tawpin Wanling pawh chu thil thleng vel zo lo chuan ni khaw hre lo chuan a awm ve ta nghal a. Zhangyan chuan midang hnenah chuan, Hospital ah hruai ula, Fuyan hi a zia deuh hunah Police hnenah in pe dawn nia, tiin a hrilh. Wanling chu hospital ah lo awmin khumah a lo mu a, a rawn harh chuan a bulah nurse lo awmin, Miss Wan, i lo harh tawh a, tiin a lo be vat. A pum a han khawih chuan nurse chuan, Naute chu a him a nia, lo ti vatin. Mister Zhong kha kan hrilh nghal vat ange a ti a, Wanling chuan Fuyan chanchin a han zawt. Nurse chuan a zia deuh hnu khan police ten an rawn la a, a chung thu rel niin thi turin judge te chuan thu an pawt chat ta anih kha tiin hahdam tur chuan a hrilh a chhuahsan a. Wanling chuan a awm chu dawmin a rilru chu a na kher mai. Corridor a a han kal vel chuan Zhongyan tawngri chu hriain a han kal hnai a, a ngaithla ru ta bawk. Zhongyan chuan mi pakhat lo biahin Fuyan chunga thil thleng te chu a pa plan vek a nih thu te a sawi lai chu a lo hria a, a rin ang a lo ni hauh lo. Zhongyan chu mi fel tak a nia a ngai a, mahse mi tenawm tak a lo ni chu rilru na deuh chuan room lam chu a pan san a. Chutia khuma a mu chu Zhongyan rawn lutin a rawn bia a, ani chuan a lo chhang tha duh vak lo. A luak rawn chhuakin a han uak a, Zhongyan pawh chuan a awm dan chu mak a ti deuh. Wanling chuan, Ka tihpalh a ni, ka awm a nuam vak lo a, a lo ti a. Zhongyan chu a kianga va thuin hahdam tura tiin Fuyan pawh man a ni tawh a, a thil tih man chu a tuar ngei ang, a ti a. Wanling chuan a haw duh thu a han sawi chuan Zhongyan chuan a tan haw a la him loh thu a lo hrilh. A han khawih chuan Wanling chuan a lo duh lo hle a, Zhongyan chuan Fuyan chu jail ah awm mek thu chu a hrilh nawn leh a. Tichuan Wanling chuan a va tlawh. An han inbiak chuan Wanling chuan a that leh that loh te zawtin amah leh A naute a chhan avangin lawmthu chu a hrilh a, mahse Fuyan chuan bengdar vuahin a thusawi chu a lo ngaithla a. Wanling chuan, Engtia rei pawh ngai dawn se ka lo nghak reng ang che a ti a, mahse Fuyan chu a thinrim hle. Phone chu nghat chawrin a kal ta daih a, Wanling rilru chu a hrehawm hle. Zhongyan chuan an inbiakna chu lo enin a lo ti danglam hi a lo ni a. A thusawi ni lo ang pui pui chu Fuyan hriat tur chuan an lo play zawk hi a lo ni. Wanling ina a haw chuan Zhongyan chuan kawngkhar a rawn kik a, a va hawn chuan Wanling chuan Zhongyan a ni tih a hriat chuan khar leh nghal mawi a tum a, mahse lo dangin a lut lui a, Wanling chuan chhuak turin a ti. Mahse lo duh loin a ni lah chuan engkim i hre vek tawh a ni tiraw a ti a, Wanling chuan enge sawi awmzia ka hre lo. Chhuak rawh a ti a, mahse chhuak duh chuang loin a kuah lui a, I lo mak hle mai, engkim i hriat takah chuan heti hian min ti dawn a maw? a ti a, Ani jail atang aia ka that lohna min hrilh rawh a ti. Kha bengngawng kha enge ka tluk lohna a tih chuan Wanling chuan Enga a beng a ngawng maw? a ti a, Zhongyan pawh chuan lo hrilhin khatia bawm a puah khan a nghawrin a beng a tih ngawn thu chu a sawi a. I va kan pawh khan i thusawi kha engmah a hre thei hleinem, bengdar tel lo chuan a ti. Chuan kei hian i thusawi zawng zawng kha ka ti danglam a, i hmuh duh loh thu leh thi tura i duh thu te asin ka play ni a hriat turin a tih chuan Wanling chu a thinrim hle a. Nang mi tenawm pa tiin Zhongyan chu a an khum ve ta vak. Choka lamah kai pheiin Zhongyan chuan ani khan i thusawi engmah kha a hre lo, chuvang chuan awmzia awm tawh lo a ti a. Han khawi tum chuan Wanling chuan lo nam sawnin chemte chuan a tin. Mahse, a hnaih zel vang chuan Wanling chuan amah chu invih tumin a intin ta zawk a. Zhongyan chuan, Ani kha engvanga thlang ngei ni? Khang hun chhung zawng khan keimah sin i kianga awm chu a ti a. Mahse, thil pawi a thlen hma chuan police leh Kinjao te rawn thlengin Zhongyan chu man a nih thu rawn hrilhin midang documents tih danglam vang leh. Mi tina tum thubuaiah an hruaisawn ta a, a kal hma chuan Zhongyan chuan Wanling hnenah chuan, I hlim ka duhsak lo a che, a la ti hram. Tichuan, Qin Zhao chuan Wanling hnenah chuan, Hei hi Fuyan documents dik tak chu a nia tiin Fuyan hi amah dik tak ni loin amah lem atang a ni a, Fuyan dik tak chu kum ruk liam tak khan a thi tawh. Tuna mi hi chu a hming dik tak pawh Peihian a ni e a han tih chuan Wanling chuan file te chu a han en a, Kinjao chuan ani hi Fu Heng khan fa ah lahin a fapa dik tak nihna chu chelh tirin thil a tih tir ta thin a ni a ti a, Wanling chu a rilru a na kher mai. Ani chuan khatih hun chhung zawng khan mi dik lo zawk lakah phuba lak ka lo tum char char a ni maw? Ani khan min tinat a tum ngai reng reng lo asin, ka nunna hial min chhan sak si a tiin chhuatah chuan a tlu sawp a. Kinjao chuan lo buaipuiin Wanling chu a tho chhuak a, Kinjao call dawn chu a han lak chuan Enga Fuyan a thi a maw a han ti. Wanling pawh chuan Ni lo, a theih loh tiin an in atang chuan a tlan chhuak ve ta nghal a. Jail lam pan chuan a kal, a indaidanna ah chuan va chapin Fuyan i thi thei lo, lo chhuak rawh ka hmu duh che tiin a chap vak vak a. I hming dik tak pawh ka hre ve chiah asin tiin a rilru chu a na hle. Chutia a lo chhut tlawk tlawk lai chuan Fuyan aw hriain a han hawi chhuak a, a hmaah chuan lo dingin Khatiang a awm kha i inhmeh lo ania a rawn ti. Mahse a mit vai niin Fuyan anga hmuh chu Kinjao lo niin ani chuan inbengdai turin a lo ti a. Wanling chuan va panin Kinjao hnenah chuan, Ni lo, a thi thei lo. Ka ring thei lo a ni, nimin mai pawh khan kan inbia alawm a ti a, mi tha tak a ni asin, a thi hi ka rem ti lo a ni, khawngaihin min pui hram rawh a ti. Mahse Kinjal chuan a hnenah chuan tih theih a nei loh thu leh a thih tak tak thu hrilhin khatia bawm puak vanga a inhliamna te kha dam chiang lo a, jail a a luh vang khan a hliam te chu rawn punin infection a nei nasa hle a, a tuar thei ngang lo a ni e a lo ti a. Wanling chuan, Ka ring thei lo, a la dam tur a ni, la ti hramin a tap vak vak a, nikhaw hre lo chuan a awm zui ta nge nge. Scene rawn inthlakin Wanling chu a lo lang a, a pum pawh chu lo puar vein amah chuan kawngah a lo kal. Hlim hmel hlein a pum naute a paina chu a be mawlh mawlh a, an kalna vel a han enkual chuan Fuia nena an awm dun lai te chu a ngaihtuah chhuak uar uar a, a phone a news ah chuan underground gang hotu ber an man thu te chu an lo puang ve bawk a, chutih laiin Fuia'n tawng thawm a hria emaw tiin a hawi, mahse amah a hmuh tak si lo ah chuan ka hriat sual a nih dawn kha a ti leh a, lehlam a hawi leh, mahse Fuia'n chu bike khalhin a rawn lang hlawl mai, a bike atang chuan a chhuk a. Wanling chu a hnung lam atanga va panin a kutah va vuanin a kuai her a, a kuah chu mak a lo ti hle. Inla hrangin Wanling chuan Fuian a han hmu chu a lawm hle a, a bengdar te chu a lo la vuah. Wanling chuan a hmai vel chu han khawihin a han en chiang a, mittui tling pam chuan a han piai a, a biangah chuan Fuian chuan, A na nia min thlah teh. Min thah leh i tum em ni? a han ti fiam a. Ani chuan, Nangmah ni tak tak tiin tinge khatia min kalsan a? tiin a han thinrim der leh. Mahse Fuyan chuan, Khatianga ka tih kha a ngai alawm, engkim a fel theih nan ka tihpalh a ni thinrim suh tiin a kuah a. Mi rawn tlawh tum khan i thusawi te kha mak ka ti hle a, mahse i hmui phunin ka lo nghak reng ang che, engtianga rei pawh ni se i tih kha ka hria a, ka hmuh leh ngei theih nan che theihtawp ka chhuah a ni. Tiin an infawp ta vawng vawng a, a tawp ta.